Lawrkhawm episode za som thum pakhatna Hripui Damdawi a Hnai ami khawvela Hripui leng in ziom lam alapan mai lo avangin mitam tak chuan nunna an chanbel zela ram sang sarkar po an lu a hain a inven dan kan nei chun in khar khip chu lo theih lovin kan kalpui zel angaya ram mipui le ram economy in atuar lo thei lo bok nen Damdawi siamchhuah vat ni se ti chu mitin du thu sam ani ati damna le Damdawi nia an soite po hanman rei deuh chuan du thu alo sam lo thin hle a ram tam takin he Hripui Damdawi hi siamchhuah tumin ma an lamup mup mai ani chuan malak na zinga thenkhat te chu I han thlir ho don te ang Oxford University vaccine tundin hmuna Hripui Damdawi siamchhuah nana beiseyom ber chu Oxford University te hi ani Oxford University le Jenner Institute te tangkop chuan tuna hian he Hripui Damdawi hmuhchhuah tum hian tran an la nasat hle a he an Damdawi buat sai mek hi a hminga CHO1 nCoV-19 an ti ani anni lam hian zawng chikhat chimpanzee virus chu COVID-19 virus a hling spike nen hian an bel boma chu mihring taksa chuan chiwlutin an enchin mek ani chimpanzee virus hi mihring taksa alu vele hritlang le thok lama har satna a thlen ngala COVID-19 hling po hian mihring taksa a ral do tu chu a bei ngal chat thin ani hemi pahnih le tuna kan Hripui hnathaw dan hi ai nang hle a hemi hrik pahnih te hnathaw dan hi anan kol dam thei chuan tunlai hrileng Damdawi hi siamchhuah thei tura anin ngai ani heng an Damdawi siam tranpui nan hian SARS le MERS Middle East Respiratory Syndrome hrik chungchang le taksa a hnathaw dan te po zirbel zel ani bok ani enchin voi khatna hi nei mek ani a he hri enchin nan hian kumsom pariat atanga somnga panga te chu du thu sam an ni a mania in pe volunteer mi panga te taksa tangin enchin mek ani a result hi tun thla hriat thei ani don ani chumi zwa chuan enchin na hi voi hni nei le tura ruam ani tundin hmuna Hripui Damdawi siam tu te zinga chuan an hmalak na hi rin tlak bera ngai alani ri ani India ramami Pune lama inkul Serum Institute of India lampon Oxford lam hi thlunzom vatin he Hripui Damdawi hi an hmuhchhuah ani chuan Serum Institute lampo hi an Damdawi hi an siam ve thei dona tumanga thil akal tluan chuan October thla vela hi chuan engkim an hriat fia thei to an ring ani Moderna RNA vaccine tundin huna chuan khawvela hrivei tamna ber chu USA khuania New York ka ve ringot po khu boipui tham anni antuan sabuka USA lampoin tran alakhop maya Massachusetts lama in kulin he Hripui danna hi hmuhchhuah ngei antum ani anni chuan mihring taksa hian taksa cho thasiam tu RNA kan ti mai chu kaplut chinta ila chu chuan he Hripui do hneh thei tur hian taksa ati chak thei an ring ani he Damdawi siamchhuah nana an hman lar tak RNA hi alampum chu ribonucleic acid ania chin thla chhawna lama kan soilar DNA ai hian ate hreta DNA le RNA te hi omhunin ang hnathawk tlang thin ania kong engkima anin puiton thin ani taksa cell chunga omin RNA a hian chihnih an oma messenger RNA le transfer RNA te ani heng tena an thober chu taksatana chotha protein siamchhuah ani he hi hnapoi mo mai ani a achan chu kan thisen le ti hrolte taksa tui hnang poi mo zawng deuh thole taksa laka natna veng him tu immune system te hi protein an ni deuh vek wang ani chu messenger RNA chu siam danglam hretin taksa lo om sa ne na in tibuai lo tok tur velin mihring taksa chuan an hangkap lut ta chu chuan engtin nge natna hrik alo beile ta engang vela tam nge kalu nga yang ti chu an enchin mek ani anni po hian enchin voi khatna chu an nei to a atuar na saram an ni boka hmuhchhuah an tum ru hle akalu tur RNA a siamchhuah hi chu a har salawa ma se voi khat kalu siam po hi a hautak avangin hemi Hripui Damdawi boipui na tan ringot po hian US sarkar chuan maktaduai zanga vel a pedon ani Pfizer vaccine
German lam company BioNTech le USA company Pfizer pharmaceutical te po chu he Hripui Damdawi hmuhchhuah tum hian German lama hma an lameka anni hi an enchin dan tlemin adang lam hreta chhong li in voi khata enchin na hi an nei ani he Hripui hian kan taksa ral do tu ati chiat mio awangin Damdawi tan apoimo masaber chu taksati chak ania chumi tur chuan taksa chunga protein siamchhuah bel emo pon lam atangin protein siam sa da lu angai ti na ania German mithiam te chuan taksa a protein om bel theinan RNA tho hi mangin chung RNA te chu achak danin dotin chili a an thiara chu taksati chaknan engzat nge ngai ti hriat phota taksa chaknuwa a hrik beina tur Damdawi dang kalu le antum ani kan hriat angin tun lai kan Hripui hi kum upalama hna a thokna hle a hei hi an taksa a chak tok lo wang te po ani chu wangin mi zonga chuan ai nang vekin RNA chu man theilova enchin na po an uluk ngang maya an enchin na tur te po hi group nia thenin kumsom pariat atanga kumsom nga panga te chu group khatan da kumsom nga panga chunglam te chu a hranin test an nei le bok ani he an zir chian na hi BNT vaccine program ti in an soi mai thina enchin na hi Germany le US a nei mek ani he enchin na hi tumanga akal tuang ani chuan kumin October khawela chuan a result hi a hriat thei dona he Hripui beile nan hian a thadona ni ngat chuan kumin chung ringot po hian makta duai somni vel chu an siamchhuah man anin ring ani Japan po hi he hridan na siamchhuah tum hian tran an lana sa hle a an Prime Minister Shinzo Abe chuan heng an enchin na result kim chang hi July thla hian an hriat thei an tum thu asoi ani ram chung mun sang sanga he zir chian na hi kalpui ani a chung zinga chuan an rama zirna in lian National Institute of Infectious Disease University of Tokyo le Osaka University te po an tel ani heta an Damdawi hi aminga Fujifilm anti-flu drug avangin anti ani PM Abe hian he hrik dan na hmuhchhuah tur chuan ram sang ten kan thiam na le thlen to chin te kan in hril ton zel angaya hemi tan hian Japan lam chu tu ma thopui an hre lo thu a soi tel bok ani tuna an Damdawi man mek avangin po hi siamchhuah bela mitam zoka enchin an du thu foreign minister point soya he avangin hian hrivei te chu tidam vek lo ma se an taksa a nan na hrik in thlapung tur hi aveng theia he ringot po hi tundin hmuna chuan ala hlu hle ani he Damdawi hi Japan sarkar hriat puina lo chuan hospitala man thei ani lova tin ram chunga po zor chhuah phal ala ni lo ani India kan ram India po hi atir lama hydrochloroquine kan nei awangin han hming thavio maila ram then khata soi selna awm na sat awangin keimani ngei point kan ringam to me ulo ni in alanga chu wangin ho tulam point ma an lana sa hle a Pune lama inkul Serum Institute of India SII chuan tundin huna he Damdawi siamchhuah na beise omber Oxford University nen tangkopin Shrileng Damdawi hi hmuhchhuah ngei tumin ma an lameka Oxford lam Damdawi siamchhuah Chadox 1 te hi aman tlak ani ngat chuan mani ram nge apo a siamchhuah ve thei don ani he Damdawi hian eng ti takin nge taksa na a tho ti hi an mani nge nan en fianga a tulangin ma an la don ani he vaccine hi an en chin na hian thren khat soi sel an om nuala taksa a ru chuk tuale an chiuna bulvel hi anati ani hei baga hian luna le khosik te po a thlen ni in an soi Sarah Gilbert he vaccine siam na an ho tunu ber chuan the time a hril danin he kan Damdawi hi za somriat vel chu a thok don ti chiang takin ka soi ngam ati ani Lawrkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don nia